Chibai le, kan thawnthu sawi tur hi hmeichhe pakhat lar tura duan sa pawh ni bik lo, a taksa te na nawn awn awn, mahse bopil mai tum lo chanchin a ni a, a hming chu Frida Kahlo a ni. A chang hi chuan bul kan tan hma hauhin hringnun hian min rap betin min ti keh chhe thin a, mahse mi thenkhat chuan chu kehchhia chu chhar khawmin thil mawi takah an chantir thin. Fridai chu han kal mai mai pawh hi a tan chuan a harsa a, a taksa te chuan nat loh lai an nei ngai lo a ni ber a, mahse chung a natna zawng zawng te chu inhneh tir lovin lemziakah a chantir a, lem a ziak satliah a ni lova, a lemziaah chuan a natna te a hrehawmna te a lantir a, khawvelin an hriat phah ta a ni. Frida Kahlo chu July ni ruk 1907 ah khan Coyoacan, Mexico ah a lo piang a, mahse amah chuan French Revolution hun laiah ka piang a ti thung a, a pianpui hming, a hming pum chu Magdalena Carmen Frida Kahlo y Calderon a ni a, a pa hming chu Guillermo Kahlo, German mi, thla la ei zawng thin a ni a, a nu chu Matilda niin Mexican a ni thung. Hmeichhe pakhat ve tak, sakhaw mi leh strict ve tak mai hi a nia, fanu pali neiin Frida chu a pathumna a ni. Frida chu a naupan lai atangin a unau dangte zingah a danglam bik em em mai a, a nungchang sawi thiam dan tur ber chuan a zalen ti ila a fiah ber ang ka ring. Mipa te a kawm tamin a infiampui bawrh bawrh a, thingkungah lah ni se a lawn thei theiah a tang thin bawk a. Chutia naupang harh leh thaw veng ve tak mai chu kum ruk mi a niin a dam chhung atana a nun thlak danglam tur a tawng ta hlauh mai. Natna hlauhawm tak polio natna chu nei vein chu natna chuan rei lo te chhungin a taksa chu a fan hneh em em a ni. A ke lehlam chu muangchang a te hlek hlek zelin a chak lo sawt em em mai a, a rualpui naupang dangte chuan nuih zetin chhaih nan tak an hmang a, Frida ke bai tih ten an fiam nawm nah thin. Chutianga mi nuih zat a tuar chung pawh chuan naupang te mah ni se, chhe te mahin a nun a danglam phah lo va, a chap lo va, chah chu sawi loh a la tlan fua fua a, tui hleuh te lah chu a la hrat zawk zamah a. A rualpui mipa thenkhat te aiin a la hleuh chak zawk zui. Chumi hun lai chuan a pa pawh a hrisel lo chho em em a, a mu ve reng mai a ni. Frida tan thian tha ber erawh a nih phah a, thlalak dan te, lemziah dan te inzirtirin lehkhabu tha tak tak chhiar a zirtir thin bawk a. Thu tha tak takin a fanu hrisel lo tak chu a fuih reng bawk a. A fuihna zinga pakhat chu Khawvel hian a hneh tur che a ni lo. Khawvel ai hian i chak zawk tiin a fuih nasa thin hle a ni. Frida chu kum sawmpanga mi a niin Mexico-a school tha ber tia an sawi National Preparatory School-ah chuan a lut ve a. Zirlai sanghnih chuang lai awmin hmeichhia 35 awm chhunte zinga pakhat chu a ni ve a. Frida chu tleirawl bengchheng ri ve lawng lawng chi hi a ni a, mahse a fing phian lawi. Duhthusam lah a ngah em em bawk a. Doctor nia amah leh a pa anga hrisel lo te dimdawi taka hmangaihna nena enkawl thei nih chu a tum ber ni mahse hringnun hian a tan ruahmanna dang a lo chhawp sak ru reng si a. An school chhungah chuan zirlai intelkhawm hi an awm a, An hming inphuah chu Los Cachuchas a ni a, an tih thin ber chu an hotute fiamthu nana hman te, an drama chana a nuihzathlak zawnga kah te leh an hla thuphuah a zeh tel te chu an hna ber a ni a, an school hel pawl ti ila a chiang ber awm e. Lehkhabu chhiar te hi a tuina zawng a ni a, thil thar han tih te chu a phur em em thin. Chutah le a vawikhat nan a mit mai ni lo. A thinlung zalen ve tak khung bet hmak turin a duh zawng tak mai a hmu ta. A hming chu Diego Rivera niin painter lar tak amah aia kum 20 a upa a ni. A hmuhna hmasa ber chu Frida te school-ah lemziakin a va kal a, a lemziak lai chu mitla lo lekin a lo thlir a. Palian ve tak leh tumruhna a khat a ni tih Frida chuan a hmu thiam a, a zuna a uai nghal em em ringawt mai a ni. A thiannu chu hrilruin engtikah emaw chuan Sawpa saw pasalah ka la nei dawn chu a va ti sar sar a, a thiannu chuan a lo awihpui lo mai mai khawp a, mahse chu fiamthu chu a takah a thleng dawn tih a hunlai khan tuman an hre bik lo. September ni 17, 1925 chuan thil a her danglam ta vek mai. Frida leh a bialpa Alejandro chuan an school bang chu bus in an haw a, an bus chuanna chu a tawt tha bawk a. Frida chuan tukverh bul a chang lo tep a, mahse midang thut hmain a zuk thu hman hlauh. Thawk leh khatah motor chak tak a lo tlan chuan Frida te chuanna bus chu a su pawp mai a, a tlan chak em avangin motor a thir te chu bus chhungah chuan a lut zawt thei hial a ni. Mita lo hmutu ten thisen baw nuai an han hmu chu an che nasa hle a. Tukverh bul chu a thu, Frida-i chu bus a inchelhna tura an siam thir chuan a thil tlang a, a kumkuruah a tlang pawk mai a ni. Chu chuan a bawp a then darh titih a, a dar a auh bawk. Mi zawng zawngin a thih ngei an rin vek laiin kum 18 mi Frida chuan muang changin a mit a rawn meng a, a taksa na lutuk chu cha pawh a chap thei lo. Ngawi rengin a awm tawp a, damkhaw chhuah nana thawk lak mai bak tih theih a nei si lo a ni. A rang thei ang berin damdawiinah kalpui a ni a, doctor thiam tak tak te chuan darkar tam tak a taksa chu siam that tumin an bei a. Natna khuma muiin thut a han kal vel chu sawi loh, chet pawh a che thei eih si lova. A taksa chu tiang chuan awm mah se, a chhungrila meial erawh chhe te mahin a daih phah lo thung. Hun te a liam ve zel a, tlemin a taksa chu a che ve thei ta deuh a, a pa chuan mu chunga a en theih turin ceiling ah chuan darthlalang hi a khai sak a, lemziahna tur hmanrua leh rawng te a pe tel bawk. Frida-i chuan a chunga darthlalang a han en chu a taksa an char khawng ur mai, ruang ang deuh thaw a sawngbawl la nung ve chek chek a han hmu chu rapthlak a ti ve hle a, nimahse chapin a indawm kun duh hauh lo va. A pa in hmanrua pek hmang chuan darthlalang a in en chungin amah leh amah chu a inziak tan ta a ni. Ama sawi leh danin ka hun tam zawk keimah a ka hman avangin leh ka khawhar thin em avang chu thu hran lo ni sela keimah ka inhre chiangin ka inhmu chiang ber a, ka tan ziah a awlsam a ni a ti. A pa hmanraw pek hmang chuan lem dang dang a hmuh thei ang ang te chu ziak zelin Frida Kahlo chu a piang nawn leh tih ila chiang ber ang. A nih tum ber doctor ni thei lo mahse tuina thar a damdawi lem ziah chu a chhar ta zawk sia. Lehkha phekah chuan a natna te a bun ruak a, mi tihlim tur mai ni lovin an feel veng veng theih tur chu a ziak ta zawk a. Frida Kahlo chuan thihna pumpelhin a natna tam zawk te chu a nawt reh chho ve zel a, a hring nun chu lem ziakin bul a tan tha leh dawn ta a ni. Ama lem chu a ziak tam ber a, ama lem mai bakah rawng inchawhpawlh nuai te, suangtuahna atanga ziah te, a mangchhia te leh a rilru put hmang te chu a ziak chho ta mawlh mawlh a. Pangpar mawi tak te a ziak mai a ni lova, a natna, a thinlung chhungril ber a ziak a ni. Amah Frida-i ngei pawhin suangtuahna mai mai ka ziak ve lova, thil tak tak ka ziak zawk a ni a ti nih kha. Chu thil thleng a sawi zingah chuan a hma a, a lo melh nasat deuh Diego Rivera pawh kha a tel ve dawn a ni. 1927 kumah chuan Frida chu mu reng lovin amahin a tho ve thei tawh a, a taksa erawh a la chak loin a la na ṭhem ṭhum a, a bai auh auh bawk. Mahse a taka hmutute sawi danin a taksa chu nung ve ṭawk ṭawk mahse a mit a mei alh chu hmuh hmaih theih rual a ni lo an ti. Tlema a han zia deuh hnuah chuan a dam loh zual laia lemziak te chu kum sarih liam ta a a hmuh a hmel duh ruk em em Diego Rivera hnenah chuan a va kalpui ta hmiah mai a. Chhai tur che a lo kal ka ni lova, ka painting te hian hlutna an nei ve em tih zawt tur chein ka lo kal a ni a tih chuan Diego chu a lo phawk hle a. Frida-i painting chu a han en sak a, midang zawngin an hmuh ve thei loh chu a hmu ta. A hnua a sawi danin artist satliah mai a ni lo, eng emaw takin min zem a ni a ti hial a nih kha. Chumi atang chuan an inkarah eng emaw riau hi a awm chho ta a ni. Kum 1929 an innei ta nge nge a, Frida-i kum 22 mi a nih laiin Diego erawh kum 42 a ni tawh thung a. Diego chu a hun lai na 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 chuan a lar ve vet vet hle a, nupui hmasa pahnih a nei tawh bawk. Fate nei ve duahin hmeichhe lamah chuan a hming than dan a mawi bik chiah lo va. An inneih dawn pawhin Fridai chu a then leh rual ten Diego-a chu nei lo turin thu an rawn cham chi a, a ti chhe vek ang che an tih pawhin Frida chuan a ngaithla duh lo va, a hnuah sawi leh danin Ka nunah hian chetsualna lian tak pahnih ka tawng a, chu chu bus-a chetsualna leh ka hmangaih Diego-a hi a nia ti tawp mai a ni. An inkar chu hmangaihna mai bakah hmalam pan tura beihna te, natna te a ni nuk ta reng a. Diego-a hi ka engkim a ni, ka fa a ni a, ka natna a ni a, ka khawvel a ni tho bawk tiin Frida chuan an inkar chu a sawi tawh bawk. America-ah te, San Francisco-ah te, New York-ah te Diego an lem ziah tur a hmuh thin avangin an kual cham chi a, office bangah te an thil tar chhuah tur te paint-in a buai ve nak nak thin a, lar pawh a lar reng a ni. Chutih laiin a nupui Frida erawh a danglam hle thung a, a nu lian vak bik lo nen a thawmhnaw hak te leh a mizia ngawi chawi tak te avang chuan America mite chuan an en duh thei hle a. Mexican ho thawmhnaw, chumi ah pawh mitla tak pangpar diar a khim te, a thawmhnaw rawng lar tak tak te leh a tlereuh lian tak tak nen confi taka a han kal haih haih zel mai chu an en zui vawng vawng zel a ni. Khawi hmunah pawh awm sela, a chhungril awm dan apiangin ama lem chu a ziak ta thin a, a hlim emaw lungngaihni ah pawh ni se. Detroit-a an awm laiin Frida chuan nau a pai ve ta hlauh a, a hlimin beiseina sang tak nen nu nih chu thil dang zawng aiin a thlahlel ve a. Nimahsela a taksain a zo ngang si lova, vanduai thlak takin nau chu a chhiat a, a thinlung chu nat takin a hliam leh ta. A na tawrh chu lemziak bawkin a lantir leh a. A lemziak zinga lar tak pakhat chu Henry Ford Hospital tih hi a ni a, a lemziak hi kan en chuan Damdawiin khuma mu lai, thisen chhuak zawih zawih leh a tap lai, tin amah hual velin naute te a lungngaihna leh a na tawrh te chu an awm bawk a. A lemziak te chu ngaihtuah a chhut chuan a raw pawl tak aniang, langtlang viau siin a rilru em em a ni. A nau chhiat pawh engtih thu loh a nih tawh nak a laiin miten an sawi lawk ang ngeiin Diago chuan a uire san leh ta nghal a. Chutah a uirena nu chu Frida unaunu ngei Christina-i a la ni zui a. A va han na dawn tak em, ngaihtuah pawh ka ngaihtuah thiam lo zawk kei chuan. Thil dang zawng kha chu na tak chung pawhin a la tuar chhuak zel mai thei a. Tun tuma mi erawh hi chu a tawrh theih bak a ni ve tlat tawh. A chhe vek ti ila a chiang ber awm e. A sam sei hniang thin te chu a tan tawi a, mipa thawmhnaw te hain zu ah a chuan a. A ruih zual chang phei chuan a che a, a au vak vak zel mai a ni. Mahse, painting chu a thulh phah chuang lo, a thinrimna, a thinlungna leh a beisei loh thil thleng te chu a ziak chhuak ta thin a ni. A lemziak zinga lar tak pakhat chu A Few Small Nips tih sangkhat zakua 35 kuma ziah a ni a. Thlalaka kan hmuh theih ang hian hmeichhia khuma mu lai a hmangaihin thi hnuanga a vit lai a ni a, painting mai a ni lo. Thil thleng dik tak a ziak a ni. Hei pawh langtlang viau mah se ngaihtuahna ti thui tak bawk a ni leh a ni. Sangkhat zakua 39 kumah an inthen ta nge nge a, Mite chuan a reh hmak dawn a nih hi an tih laiin a teuh lo mai. Frida-i chu a rawn ding chhuak ta chiah zawk a ni. A natna te chu zahpui a, tawmbo pui mai lovin a lal lukhumah a chantir ta zawk a. Keimah hi ka subject chu a ni a, midang, thil dang zawng ngaiin ka inhre chiang a, chuvangin that zel ka tum bawk a ti a ni. A nun erawh pangai takin a hmang thei tawh lova, a tal tawp tawp a ni ber. Mipa pawh hmeichhia pawh a ngaizawng vek a, a nui uar uar a hlim hmel takin lem a ziah zawm reng bawk a, meizia lah a heh em em zui a, zu nen lamna hmunah lah a ri ku ber emaw tih tur a ni, hringnun a hmachhawn ngam dan a ni ve tlat. Chumi hun laia a painting lar tak pakhat leh chu The Two Fridas kum 1934 a a ziah tho chu a ni a, a lemziaka kan hmuh ang hian Amah ve ve niin pakhat chuan a thinlung natna a ti lang a, pakhatah erawh a natna lawm taka a pawmna a ti lang thung. Mak tak maiin a pasal Diego chu Frida tel lovin a awm rei thei tlat lo. An inthen atanga kum khat hnuah an innei leh ta a. Nimahse, Frida chu a danglam tawh. Dam khaw chhuak turin Diego chu a mamawh tawh lo va, amah chu inhmangaihin ama kawngin a inngai pawimawh a, khawvel pawhin a hre chho dawn ta zawk a ni. New York, Paris leh Mexico-ah te zin kualin a lemziak ho tar chhuahna exhibition chu a nei chho chen a, chutah chuan lemziaktu lar tak pakhat Picasso kha a hmelhriat phah a, Picasso chuan a lemziak te chu a lo hlut sak hle bawk a nih kha. Mi lar tak pakhat Andre Breton-a pawh khan Frida lemziak chu bawm hlauhawm tak, ribbon mawi takin puak lo tura a tuam mai chauh a ni e a lo ti tawh nghe nghe a nih kha. Khawvelin Frida lemziak phena awmte chu an hrethiam chho zel a, lemziak satliah a nih lohna, natna, chakna leh thudik a tarlan te chuan mipui hnen a thleng zau telh telh a. Khawvelina an faka lar chhoh mek laiin Frida taksa erawhin zual lam a pan ve zel thung a, a hnungzang ruh a spinal cord chu dik lo zual zelin a ke dinglam chuan gangrene an tih chu a nei ta tlat mai a. Gangrene thawh dan chu a ke dinglama thisen inpe lut a that tawk loh avangin muang changin a tisa te chu an tawih a, chumi avang chuan vawi 30 chuang zaipui a neih phah a, thir kawr te chu a taksa a awm ngil theih nan a hak a ngai ta thin a ni. Ni tin mai chu na tuarin hun a hmang a, mahse lemziah a thulh lova, a damdawi ber a ni tlat. Amah Frida ngei pawhin ka dam lo a ni lova, ka kehsawm ka kehchhia a ni. Nimahsela lem ka ziah theih chhung chuan ka hlim a ni mai a ti nih kha. Mite chuan a tawrh zawng zawng kara nun dan leh rilru put hmang chu an hrethiam lo thei hle a, mahse an mit leh beng an la sawn thei chuang lo. A hnungzang ruh chu a mawih chho tial tial a, a hnuah phei chuan thungil tur ringawt pawhin thir leh leather a siam hmanga incher lo chuan a thungil thei tawh lo hial a ni. A chang phei chuan a tho chhuak thei lo fo va, a hmaa damdawiina a awm lai ang khan mu chunga lemziah chang a ngah chho tial tial a. Kum 30 mi a ni mek a, khawvel mita thlir chuan a vanglai hun a hmang mek a ni a. Mahse a natna avang erawh chuan kum tam tak hmang tawh nen tehkhin loh chi pawh a ni lo. Mi hmuhah chuan natna tawk lo ni awm takin hlim takin a nui uar uar a, mahse tuma hmuh loah erawh thinlung na takin a mittui a luang zawih zawih thin thung. Mahse chuti chung chuan lemziak chu lemziahna hmanrua a hum theih tawk tawk chhung chuan thlah a tum lova, a damdawi ber a ni kan tih tawh kha. Amah phei chuan ka nun ti famkimtu a ti hial a ni. Chutia khawvelin a lemziak te a han hriat chho zel takah chuan ama khua Mexico chuan a hma ang rengin an en tawh lova, National Icon an ram rohlu a ni tawh zawk a ni. Engvang nge kan tih chuan Mexican mite ngaihsan leh lawm zawng hmeichhe chak tak, A pianna zahpui lo, a culture chhawm nung tlat tu, an traditional dress te huana zahpui lova chawi nung tlat tu kha a ni miau va. A lemziak lar tak te kha Mexican thawmhnaw inbel te an ni hlawm miau va, chu mai a la ni lo, a lemziak te chu Mexico ram rawng hman lar ber, a sen lar, a hring leh a eng te a nih deuh nuk vang a ni pakhat bawk. A chhinchhiahna hman te lah zawng, ruhro, thinlung lem, ramsaki leh Aztec pathian lem te an ni thin bawk a. A lemziak te chu an nung a ni, hlauh a nei lova, a hnam a chhuang tih a lan chian ngawih ngawihna te chuan Mexico ram a ti lawm a ni. An hun laia Mexico artist ten inlak changkana hnam dang hnung an zui dul dul lai, hnam dang nih an chak em em laiin Frida-i erawhin a pian leh murna a hnam chu zahpui hauh lovin a chhuang em em zawk si a. Chu chuan mipuite a ko kal zawt zawt ti ila a sual lovang. Sangha zakua 40 khan Frida chuan thuruk ti mai ila thil tih ruk a nei thin a, a ruk a damdawi sang tak tak, morphine, codeine tih te chu ei a ching a, a awm lo ka ti hauh lo kei chuan tui taka mut a, na tuar lova chet theih a thlak hlelh awm tur zia ka tawn tawh atangin ka hre chiang. Mipui hmaah chuan nui thin mahse inah a haw a, a na tur avang chuan a tap rawi rawi a, a chet hlek te hian a na ti chu a rum vawng vawng thin e a hmutu ten an ti a ni. A taksa mai chu duh tawk lovin a kut te chu a rawn khur a, mahse lem a la ziak tho va, thir kawr hak te chu a ziak tel nghe nghe a. 1943 ah chuan Mexico khua a art school La Esmeralda ah chuan zirlaite zirtir tura sawmna a dawng a. Chu hmun a va thlen chuan zirlai la naupang tak tak te chuan an lo lawmin an ngaisang hle a, hming leh min vuahin Los Fridos, Frida-i te tih chu an inphuah nghe nghe a ni. A chetna piangah chuan an zui a, a thusawi te chu bengsikin an ngaithla a, a lemziah dan kalhmang te chu an copy ta sup sup mai a ni. A chang chuan na a tawrh avangin school-a a thlen thei loh chang a tam a, nimahsela naupangte chuan a inah an va kal chilh thin. A in chu La Casa Azul, The Blue House tiin an vuah a ni. Frida-i che thei lovin khumah a mu a, naupangte chu chhuatah thuin a thusawi ril tak tak te chu ngaithlain lemziah chungchang te chu a hrilh ta thin a, a zirtir dan chu pawn lama a lan dan kha zia loh tur, eng nge a natna lai kha ziah zawk tur tiin a hrilh thin. Diego-a nen an inneih leh khan an inkara mei alh chu mit lo mah se an intina tawn awn awn a, sawi tuangin inthlah thei si lovin ngaihzawng dang an inkawp san reng a, mi tena an hriatthiampui ngai loh tur eng emaw tak hian a phuar zawm miau si a. Diego tawngkam pakhat chu Frida ka hmangaihna ka sawi thiam dan ber chuan tlangkangin mei alh leh meikhu leh meivap a chhuah nana a van boruak a mamawh ang hi a ni tiin a sawi a nih kha. An inhau a, an tha leh a, an intina tawn leh a, an awm dun leh tho va, an chhungril tak takin hlimna a hmuhna kha an ni ve ve miau si a. Mahse hmangaihna ringawt chuan Frida chunga lo thleng tur chu a dang thei bik si lo. A ke ding lam a tawih ṭan kan tih kha. Sangkhat zakua 53 kumah doctor te chuan hma an lak vat loh chuan a nunna in a tawrh theih thu an hrilh a. A hnuah an duh dan ni bik lo tak mahse Frida nunna chhan nan a ke chu an tan sak ta a ni. Naupang harh ve tak ni thin. Thingkung law nuam ti em em leh Party na hmuna lam nuam ti em em khan a ke lehlam chanin ke pakhat chiah a han nei ta mai chu a nia. Kum 46 mi a nih lai a ni a, a chhungril chu a ti hnual ve hnawk a ni. Thing a siam ke lem chu a hmang ta a, boot sen hi a bun tir a, a lan danah chuan ke lehlam nei lo mah se a chhel hle mai tih turin a inpho lang a. Nimahse a chhungril erawh a nain tawrh thiam har a ti ve tak zet. A dairy-a ziah pakhatah chuan eng atan nge ke ka mamawh ang, thlawhna tur thla ka neih te chuan tiin a ziak a. A leh dan hi mawi zawk leh dik zawk a let thiam tam tak an awm ang tih ka hria a, mahse theih tawpin ka han ti ve a, a mawina erawh ka pho chhuak thiam lo a ni. A thu mawi tak phenah hian natna thuk tak erawh a awm tih kan hrethiam ngei ang. Ke pakhat chauh neiin a hnungzang ruh te lo mawiin morphine damdawi a hman reng te chu ngai mah sela, Frida chuan tawp mai a tum chuang lo. A hma ai zawngin lemziah a bei nasa a, pangpar rawng lar tak tak te khimin then rual a kawm a, thu leh hla te a phuah zel a. Chumi kumah vek chuan ngaihtuah phak bak thil a thleng ta. Kum 30 chuang meuh natna in a tuam hnuah ama mimal solo exhibition a lemziah te a pholan theihna tur chu an ram chuan a neihsak ta. Nimahsela a taksa chak lo tak avangin kein a kal thei lo va, doctor te chuan in a awm a, exhibition a kal ve lo tur chuan thu an rawn a, mahse Frida chuan nui chungin, Ka nung tur hi min khap ang maw? A teuh lo mai, han tum chhin teh se a ti hmiah mai a ni. A thawmhnaw zinga rawng lar ber chu hain pangpar mawi tak khimin lipstick sen vawt chu inhnawih bawkin a lemziak pho chhuahna hmun chu ambulance in a va kal ve ta a ni. Damdawiin khum angah hian an nawr lut a, chumi exhibition na hmun chhung laili takah chuan an dah ta a ni. Frida Kahlo-i chu a lemziak a kut chhuak ten hual velin mite chuan Lalnu mu ang mai a ni an ti hial a nih kha. Chu exhibition chhemtu ten Frida-i an rawn nawr lut an hmuh chuan an phawk hriu a, nimahsela rei lo te ah kut an beng dur dur a, an chap bawk. A chhan chu lemziak an hmu satliah a ni lova, lemziak ina a ken tel, natna, hmangaihna, tawrhna, chhelna leh huaisenna te chu an hmuh vang a ni. Hmeichhe pakhat a duh chuan ina bibo daih thei khan bibo mai lova a nihna ang ang, a natna ang anga a lang chhuak chu an hmu ta zawk a ni. Frida-i chuan mu chung chuan a no chu a han lek kang a, Ka dam lo lo a nia, ka keh chhe mai zawk a ni. Nimahsela chuti chung chuan lemziak theia ka dam ve ṭek ṭek theih chhung chu ka hlim a ni mai tiin a sawi a ni. Khawvel chuan a natna te chu hmuhsakin thil mawi takah a chhuah a ni an tih rualin an fak leh sawi ber erawh a chhungril a ngaihtuahna a tumruhna te chu an ni. Dan theih loh, sawi nghin zawh loh, Frida Kahlo tiin mitin te sawi a ni ta zel a ni. Exhibition zawh hnuah chuan thil mak a thleng chho zel a, a lemziak entu apiang te chuan lemziak satliah angin an hmu thei tawh lo va, amah Fridai chu an hmu ta zel a ni. Hmeichhia, a fa chantu, a ke chantu, a hriselna chantu, a hmangaih chantu. Mahse chuti chunga hlim hmel taka khum a mut ngai chung pawha lo lang ngei mai kha an hmu ta zel a ni. Hmeichhia zahna aia lemziak thlangtu, natna aia rawng thlangtu, mi khawngaih ni aia chakna a chantir thlangtu ngei mai chu mite hmuh a ni ta zel a. Frida Kahlo chu artist ti maiin min an hre tawh lova, huaisen leh chhel chhinchhiahna leh kawhhmuh nan an hmang ta zawk a ni. 1954 ah Frida-i chhungril chu a alh leh ta pup pup mai, natna vang chauh a ni lo, thinrimna vang a ni. Inthiar hranna, hmeichhia te thuhnuai an nih zia te, mi rethei zawk te hnungchhawn an nih zia te, misual tak kuta thil tih theihna awm te chuan a rilru a luah a, a ngawi mai mai hauh lo. Lungawi lohna lantir thin pawl protestor intelkhawm te chu a zawm a, thinrimna hlir a khat leh kha te chu ziakin a thawn darh a, a lemziakah te thleng chuan a ti lang a, indona a duh loh zia te chu a tlangau pui a, sipai lam te hleilenna te chu a duh loh zia a au chhuah pui a, mi rethei leh pianphung rual ban lo te chu chawiawmin an tan aw ah a chang bawk. A taksa chu duapin derthawng viau mahsela a thil tih erawh chhumpui zing luk luk ang mai hi a ni. Min ngawih tir an tum, mahse a ai nasain ṭan ka la zel dawn tih chu a sawi tam ber a ni. Thei leh thei lovin a wheelchair a thuin kawng zawhnaah te chuan telin flag sen te chu a vai luah luah a, a kut te khurin chak lo mahse a aw erawh theihtawpin a hmang thung. In lamah chuan Diego nen la awm dun reng mahse an inkar chu a nin nuai tawh mai a, an chen dun dan pawh in hrangah cheng ve ve in in chu kailawn hian a zawm a, ngaihzawng hran an nei ve ve bawk a, a chang chuan ring takin an in an khum lawng lawng a, a chang leh ni tam in be lovin an awm thin. Mahse a thinlungin Diego chu a hmangaih tlat si a, a diary ah hial a ziak lang nghe nghe. Diego engmah hian an tluk zo lo che, ka taksa hian a mamawh chein a ngai che a ni tiin a ziak a ni. Diego-a pawhin a hmangaih tho, mahse intina tawn lova inhmangaih chu an tan a har lutuk tawh si a ni. Frida chuan a hun hnuhnung lam chu diary ziah nan a hmang a, poem te, drawing pangngai te, thuruk leh a hlauhna te ziakin a hun tam zawk a hmang a ni. A thuziak te chu a dum leh pentui thisen rawng te an ni hlawm a, a ziah thin laiin a mittui a far thin tih hriat takin a thuziak thenkhat te chu a val kulh zel bawk a. A ziah thenkhat chu a tawpna chu a hlimawm ngei ka beisei, let thei pawh ni ila ka duh tawh lovang, ka ke min tan sak a, beiseina lem min pe a, chhungrilah erawh ka hliam a dam si lo, pangpar lem ka ziak a, ka taksa angin an thi ve dawn si lova tih te, thinlung kehchhe lem te, thu ro sava, thla nei lo lem te, ama lem, a nghawng a hling nei te. A diary chu diary satliah a ni lo, a chhungril a phawrhna, a nun hman mek zawk a ni. A taksa te chuan zual lam pan zelin mutthilh chu sawi loh, thut pawh a thu thei tawh lo va, a kut chuan lemziahna brush pawh a keng tha thei tawh lo. Chuti chung chuan nurse hnenah lem min ziahpui la ka tha sawt mai ang a la ti fo thin. Khawvelin a liam tawh dawn emaw an tih laiin a lemziah chu a rawn chhuak leh thin a, chutiang reng reng chuan a kut ve lama ziah te chu a ching zawm zel a. Lukham ten a indo kang a, a theih dan kawng zawng zawngin painting chu a la bei a ni. A hun tawp dawn hnaia lemziah painting lar tak pakhat chu Viva la Vida, Long Live Life, 1954 a ziah a ni a, kan hmuh ang hian dawn fawh lem a ni a, khuma mu chungin harsa takin mittui nen, na tawrh vanga awrawl nena a ziah a ni. A ziah ina a tarlan pakhat chu nun ka thlang a, ka taksa in daih dawn lo mahse thil mawi tak hnutchhiah a, chumi hmanga nun reng chu ka duh a tihna a ni. Tun thleng hian Museo Frida Kahlo tih. Museum ah a la awm reng a, a entute chuan mittui nen an thlir thin. Lemziak satliah mai ni lovin Frida-in khawvel tana a hnutchhiah hnuhnung ber khawvela mangchhana lemziak a ni si a. A enkawltu nu nurse leh a hmangaih Diego Rivera kut vuanin July ni 13, 1954 khan kum 47 mi niin Frida Kahlo chuan khawvela mangchha ta a ni. A ruang chu halral niin a vap chu Diego an ka utawk te takte tia koh thin avangin Colombian ho um utawk pian ang neiah chuan dah a ni ta a ni. A boral hnuin mite chuan an theihnghilh zawm tep a, mipa lalna hun lai a nih vang nge ni, a pasal a la la reng laiin a ni erawh miten an sawi tlem tial tial a. A tam zawk chuan a lemziak te chu a mimal lutuk, natna a tam lutuk an ti chho ta zel a. Mahse chumi tak chuan khawvel a deng chhuak dawn zawk si a. Kum 1970 a lo her chhuah chuan thil a inthlak danglam tan a. Chhangthar, painter naupang te te, thu leh hla lama ril zawk leh fing zawk te chuan a diary leh lemziah te chu an rawn hmu chhuak tan a, a hringnun kawng zawh te nen. Frida lemziah an hmuh chuan anmahni an inhmu a ni. An mimal nuna an tawn te pawh a niang chu. Hmeichhe tam tak a tawn ang phatsanna tawng ve te, mi hriat lova a natna ang tuar ve te pawh. Mite chuan he nu mithmul chhah zet hi tunge ni, a pangpar khim te hi tiin mite chuan tunge nih hriat chakin an chhui ta zel a. 1989 ah chuan Global Icon khawvel pum huapin a rawn lar ta a ni. Chanchinbu phek hmatin chu a inluah chhawk zak zak a, khawvel hmun hrang hranga museum lian tak takah te chuan a painting ho chu an tlangzarh chho ta zel a. Frida Kahlo i hringnun chu a awlai lo hle a, nitin na a tuar a, mahse a suangtuah chawl duh hek lo. A natna te chu thil mawi takah a chhuah zawk a, mawina hi tawrhna atang pawhin a lo chhuak thei tih khawvel a hmuh tir a. Frida Kahlo i hringnun hian huaisen a, dik a, mahni inzahpui lo turin min hrilh a ni. A taksa awm tawh lo mahse a lemziak mawi tak tak hmangin a la nung reng a, vawiin thlengin a thawnthu hian khawvel mi tam tak te tan huaisenna chakna a la pe zel a ni. Chuvangin keini pawh kan beidawn ber lai pawhin huaisen leh chak takin aw hnathawh nuam lehkha zir nuam muttui siai siai le.